wi na ron lang le a pitch lo kalin thut pui nga yem alo ti a nabi chuan a mu ve le I makeup kha vasiam tharo ti in a kaltir le da ya win bula hetai om theilo customer ta na ni hi intern mai ni kha thoro ati a win chuan na ka thokalom a thok tu ten engtiang che a tha in nge an customer ti an lo chhon ti hi ka en fi alom ti pa in nabi chu om hnai sawin na ka thola in min boi pui tur I kaltir da ya nangman thok mai ro ti hian heta min tilom theilo ani chuan inchunga po a chho thei ti in za lo takin lo ti a an VIP pakhat lo langin a chuak tur nabi in alom thu vela shila akal tur chu nabi chuan an VIP bianga lipstick kai chu a shuk fai saka win mit chu alo thip le kher mai nabi bula khatya putar han chai kwal vel kha nomi vati om ve ti in nabi chuan putar ho ril ru hi a thalom a ti chuan win chu a thin rim le kher mai po pen le atum cha chu phi chatin alo mu hlau ju lo lang le in nabi aya o thei to do ne mo ati la ya atum anga thila kal le si lo chu alo thin rim na samai phi chatin nabi adu sakwangin an lo bai na samaya zak theilo takin khoin a omalom ti in alama chanti ran tuma a chanu la in email kha in en ta che ati chuan a beidong le deu ma se ju ero in kawin cha hi kama mo reng le nem ti in wi ne na anin biak na alo langa wi hian en thladeu tur hian alo shil ju in nabi lo ngai thei vak chuang si lo chu alo rem ti rang kher mai nabi lo lang le a ho tumin motora alu cha tia win lo lut ve thuta nabi in chuak ro ati po chuan kanom na ain anga min tha mai ro ati a theilo ati tlat mai si win le nabi chu chuak ro ti ya anin swal boy na lama anin kes pal ta hlo mai nabi chu makti le cha chwa mel takin om ta renga win ro zam lo setin kap muya lipstick hi tirela ati chuan nabi chuan chwa tumin alo man bet le a fob le tangot mai nabi in ahnar talo ti a sha chuan makti takin ena a fob non le saka a mui chu alo se sak zui winin tuna chuan fin fiana ka siam to kapa in a mu huna a haulo chaka be sei ti in lotling in ti takin kara chang chuan a chhuaka nabi chu rilru na takin a chap ta ngal vak vaka wi lo langin a chha hlo pa hne na wi na lo la ho na nge ti in zota a kolin ala thei si lo a tu ka lo ni a wi bok lo lang le in wi nen anin bia a ka chawa kamu hi la ti in ngai tamati la wi in lo soi zel ro ka ngai to chen ya itel lo chuan kadam zo la wang ti in a shila win chuan ka kal san ngai lo wang che kani te ti in a in thar lo vel chung chang chu a shila we chuan pompui lo mel setin alo oma a thalom ngai toy ngai to lawanga ti in kol chu an kata nabi lo lang le in winin pon alo ngak reng ti a mu chuan kalson maya tuma winin I moya mi kha enge kalo la nge ti pa in ban maya tuma a kutalo nem son sak mak banga nem betin win chuan ama a nabi kha chu ni la sha chan che poi ka tilawa a chan chu ama nabi min kal san lo tur in tiam kha ka mudu ani ati chuan ama thil thlenga lo langa win chuan anu dam lo wangin apa chu muve ro ti in lo nge na apa in na hi min tho zo tir phote alo ti nabi in athil in tur lo da lut chu win chuan rem changa la in tui chu apa na tho the na na man saka he mun hi anok sak viaw ani chuan khar mai ro kanui mu tam pha theina tur ani chuan ati mak mai apa chuan ka na tho na hi bol lu angin soi ngamelo ti in a vin le ta winin thil bol lo iti zo kami ati chuan apa chuan amaya abeng ta pop win thin rim le riruna tlan chhuak chu nabi in ava uma nabi chuan kalna tur ka sia I thin rim ti re na tur ti in a kai chhuaka a tlan pui ta chiama win chaw to chu an dinga kan tlan chiam ringot khoila ya nge I thil soina chu ka ha vek to ti in ha mel takin a zota nabi chuan thin rim to lawin I ha to ami alo ti chuan win chuan thli thoin ka thin rim na chem bo vek ati nabi chuan
o kha ni kha kan thleng to ani chu ti in hlimhmel takin ava shila win ti ngai na shilo chu anui ta ringot engwangin nge tiang hian iti ti in a zota nabi in ipa chunga batam takanaya inin haulai ka mu theilo ti in lo chang let win chuan kapa fa ka ni wang che in ami ani le kapa wang ni lo se kalungai chang tin kata ni om thawangem ti in a zota nabi lo bu ngawin te reng mai ka tiama che kawin ibula ka om rengang chuan ikut ka wan ring bokang ati chuan anin kai ta a nabi le win lo lang le in winin i thei ngil to mi ti in rilunat mil setina zota nabi chuan ka thei ngil ngai lo ma se kata na poimo lo tur sha jeng ka du lo ti in a changa win chuan ka mangai che ka ti kha chu isha jeng turin a poimo tok lo vem ni ti in a en renga fini le nabi lo langin a unaw nu chungcha ngan soi du na fini chuan engwangin nge ilaka changina ombo reng ingai twa tur sia a shevek om sia a ron text ringot sia ingin bemang si lo ti in alo phun le hloi hloya chutia soilai chuan wein alo lang le ta hlola fini in alo in thar fi hlim san nabi chuan engei du le tak ati chuan wein chuan heta thokkania ti tur ka ron zo che ni hi ati chuan nabi chuan bol hlotify turina shila wein chu alung oilo mel hle nabi in thilati fai mol chuan en rengin nangni ang manager tan hetiang ti anga yami alo ti a nabi in dokan hi min lo khupui ro ati a chuti lain pong popin lo kolin nem zetin nabi in lo ria le chu adila mei chei shwai le don ai chuan lo rak su ati chuan pong pop chuan shwai lowang pona ka lo nga kang che rang zetin lo ti a weinin lo shewe rengin tunge lo rak don kha alo ti le muk to mania mi pa ka mu kha emni ati chuan nabi chuan tu ber mi pa ka mu na sele tuka alo ti ve le ngat wein thin rim chuan a choi kang lop mai table nem bet pa in min chang ro tunge ina chuan omdon min chan lo chuan ti hian kan om rengang ti le in an in swal boy ve la wangin nabi pon fen a thler pha zuya nabi chuan imolami kapon fen a thler vek ti in thin rim satina chhuaka wein wa uma khati khan kalituma mi minen muang che ti in akor phela akonga shena tum chu nabi ninglu tok chuan min kal san mai te ngalut la i ti turwati ro ti in a shila winin kala zo hleinem pui ka ngai lom ati chuan nabi chuan zo watang che ti tur ka nei ti in anin zui lu ta ju jui lo langin an tho pui pakhat chuan video ka nei ania boss le ka win ati chuan an en sup supa ni chin dewa an lo in chai kwa lai vel khalo ni in an ngai koi hle bokani an pani chuan klap pum puya thokte chuan an soi ta loi ya pona chuan pongpo phian lo la nga ka nabi chuan me chha shwai to su ti pa in cha bi hi ape a pongpop chuan kalo ko ang che ti pa in kwa chu atuma anin kwa lai vel chu win hian lo enter renga alu cha chu fini hian win ne na an video chu alo mu win chu athil mu awanga lung oi lo zeta alo om lain apa alo luta nabi mu em vip room athil thleng kha thu dikani empty zo ka du alo ti win engma la shelo chu abau hle a apa chuan video chu a mu ve le anui soka hei hi mo ka film khur ve hle mo katia alo dar chwa ka ni don hi alo ti ve mak mai apa chuan nabi nen hian min la ring hlel chewem ni ati chuan win chuan nabi hian nang aya min du zo ka ni tak chuan kan chung kwa chang min no chwalo nge ka be sei ti in mei nei dewa changin akal san mak a chuak chu nabi nen anin mule a ka chaw energy ka mo zo vek ti in win lo chon ngal nabi chuan video chungchang kha ishani tiro ti in zota sha ka pa pon sha ti in lo changa nabi chuan hlau thon mel dewin engtin nge ti in lo zot winin athil mu te kha aring nangle ke hi ti pa in nabi chu amel chuka milo she thiam te ti in mei nei dewin a chwa san le da ya pichet office fini le juju in do the dar to lo turin kan shil ti in pichet chu an shila
Juju chua do na nabi chu elo mil sathian na mel le khera phi chatin nabi bula win boy na siam che wangin kati palani ati chuan nabi chuan atwar tu ve thawalom dem lutuk su ti in lo shil Juju chuan lo en ringin video chu a ena he thiu hi a re deuh huna miss we ka thonang ti in lo shil ve na samaya nabi chuan rin hne na chang message alo dong le hlol ka ngai lutuk che nabi ka chung te bula ka oma kan hlime ti hi alo ni a kol le atum chu ala le thei chuang si lo rin phone chu glove dum bunin alo kingla hi alo langa nabi call chu a decline mak bok pi chat bula va soin police kuta da to ang ka mail chat kan bia nge ati chuan nabi chuan lo dangin heta ka thoa ka chui hian a thazok min nga reitir mai mayang about to pani si lawa min lo text ring thau box sia ti in lo nia la rin phone keng tu graph bun chu lo langin tu dang ni lowin we lo ni om le wi nan lo langa om chuan ram dangai om lai chang to in chu tiro khami chu tiro min ti renga hun ol ka nei lo ka ti thei zong zong ka ti vek ma se enge ka chan let tuinau khat lek ti pa in wi ni na atui pek chu ale kangwa a thil ti dik lo ne lom chu ani nabi in bel pa nei lo tu ma a mungai lo itia an inami padang ka mu lom ti in a shil tu ma ka mu hleinem chu tiang oman om lo kan chui chhali ange ti in a thau vuta win chuan keima ngein ka zong chhuak don alo ti a om la in nangma nge ya ti i du chan chu i thik wangem ni a ti a winin engma chu tiang om to lo kanin kara chhuak to ro ti in chwa tir chu atuma omin engma om si lo ram dangai om lai te khan a chan china ni kha miron zo reng alo ti le chuan win chuan kala du fanga ni lo kapa ta na ni hi ti in alo nyal ve tlat atu ka nabi in a changa pongpop nakal tur lo chhuakin dar soma min kai thoro ka ti mol mol kha ti in a phun shepa connecta hi suite tlai ka du lawanya ikut hi wa ne na ni kha ti pa in ngen takte hian na nge na an chong thom sha in win chu a chhuak zoi ve ngal pongpopin chibaya buk te chuan kongka te chu ring deuh hian a khar ri chhuwa ya pongpop thil she chak la in engtin nge na bi hi sha ta ti in a zot winin soi tum chuan nabi chuan itla yang kal ro ti in nam rok roka elevator ngak tur te chu step a chuk mai ro ti in nabi chuan a shel pongpopin te reng mai du tak ala ti zui nabi lu tur chu win chuan a zui lut ve ta ringota nabi du lo chu win chuan engei hlo mi pa poi ra ti ra kalau lu ringot chu apoyam ni a ti a nabi ning chuan wak te atuma winin lau box si lo win chuan naman beta hun kal to a kanin ngai zon na ka shil I hlawa mi ati a nabi chuan idik lawani chu tun hunemo tu na emo nakin emo nakin se la po ni se inzom na kan nei ngai lawang ati chuan win at hin rim le sawa amal chunga chutira nabi ning to in enge du azota apa kalsan tur le a uzong muwa anu than ma chingchi chunga a thi chana ni wanga ngai dam dil turin adu thu chu a shila nabi in a tha ani lau alo ti wat win la in tinge tlan bo si alo ti bok win chuan nembet le rok rokin chantum phe chu rin ngami ni lau ti tu na chuan ka sheto ka chunga I tha em ema ka ombo chungin ka pai lo pan thunga ti in thin rim takin a soya nabi chuan eng mai sha lo chuan ngoi ro nakina in chhir palange ati chuan win chuan ani chuan mi soi ang mai mai ini lo ti hi fin fia ta che ti in nabi chu a shila nabi chu cha in sum deuh hian a oma winin fo atum chuan a hoi son ngal dai mi shilo chuan ka zong chhuak tho thawang ti in anu thlanam pan turin akal san ta ngala anu thlana va thlen chuan in chhir takin ibula chuan omila tiang hi athleng om si lawa ti in amma a anu in rampu na thon chhuwa atum lai chu angai toileta anu hian win chu rampu na kal tur hian alo ti a phi chitin adu lo chung kal ti rangai lo ti in lo hnial an in hau ta vaka apa thin rim chuan voin zat nge ka soidon rinden kanin kara engma om lo ti in weri chu a shila ma se weri chuan tinge bandu si lo I bandu lo chuan win hi rampo na ka thonang ti in lo vo mak
apa in I thik thu chat wang mai maya I kaltir don ani ai chuan akal lawang ti pa in a flight le kha chu apo thler ta veka weri chuan win ne na min hmangai ni chuan kal ro ati chuan win chuan nangma chaini omdo na sin kalsan che ka du hleinem ati te chuan weri chuan to hnung shat shatin ikal lawani chuan min beto swang che ati mak winin avakal hnai te chuan alo nam son dor dora win tan chuan du thlan har takani apa in anupui chu alo hawa itina tamtok to alo ti a weri la chuan nangma wanga ni hi min hmanga yin kalaka tlang takin thil soi chin ni lang hetiang hi pal tlang ngai lawang ti in alo chang le ta win lam chu hoi le in ka hmangai wang che ni hi ati zui zat bok wi lo lang le in win chu en thareng turin a hnuai thok chu alo shila chu atum chu ko la dong an company ta na an thil thapa chuan chaklawin chair chai te zok chu an chak ta da ya a sha chuan a thin rim hle a ti dan ngai to in an nupui a thi to thu te me chedang a chai kwal dun dun awanga nupui nei chale to lawani thu te chu asoya a hnuai thok chuan pjet klapa akal chin thu te nabi u sirin adu chin zia te le sirin botak nuwa klapa akal le to lo thu te chu a shela we chuan ti fu in ti tak hian manager thar sirin ai mel chale no panga nei ti hi a shela wani nge yang alo ti rahman na nei ni om tak hian anuya klapa chuan nabi hi an customer a boy pui lai vel chu win hian alo thlir reng to a an customer pakhat hian nabi in pui turin alo soma alo ti boy meka zo in lui tira tuma wang chuan nabi chu chhuata chuan atlu ta chhuaya win in som thailo chuan anam ta chhuai customer chuan tunge kani shelo mi lo ti in tu po ni ro kana thokte ti khan za lo takin iti thailo dani zom thailo ani chuan kakla pachang hian chhuakla local to su win chuan ati tamak mai in swalan tum tamaya nabi chuan lo chelin ngaidam dil ro alo la ti zui win chuan ichunga khatia ati hnu khan engtini ngaidam dil turamin be seya poisa hi du viawami alo ti let kher nabi chuan heta hian ileng lawa I thu I du in I thin chhelutuk chuak la na dang zong ro ti in customer lam panin ngaidam chu avati la an customer la chuan ngaidam min dil ti ro alo ti tlat nabi in ngaidam adil lai mu thei lawin apom no la akal son pui ta dai mai anom dan chu apa hian alo en ve reng boka in chunga a chho puya nabi chuan khatyang khathleng to so se ati chuan ma se moi lo takin ati che kha ti in winin lo nya la itan chuan a hawani mai thei ma se mi in kata an khoi hian katan chuan thil hau mai mai ani lo tilet ve in a ke chu in sak ngal bok nabi chuan lo du lo le in I du lo chuan doctor ne na kapom phei li angche win chuan lo ti le maka fini lo langin win chu apa in a kau thu chu a shela apa chuan ti to lo turin a shela nabi po nangma wanga ni so anati in azil boka win chu thode hloi hian nabi ilo ngai to angai to lawang I na po ni lo nabi ngai to thei tu chu keima chau ka ni nabi hi kata ti na ani chu ka me che mangai ni hi ka me chia ilo ngai to ve ngai lo ati tamak mak maya phi che chuan mak ti mel takin I mangaya mo ti in lo zot o kanin mangai ma se kanui uire sana wangin engkim iti cheve kani athi pha boka ti makin achwak ta da ya phone mangin nichina customer pa kha alo ni a I du angin engkim akalem ti in lo zot win swan katina ma ma che a kati palani poisa bang chu kalo thon le ang che ti in kol chu akata kapa ne na inin kar hi karin ang nilo se kati hle mai ati a nabi thalak en chung chuan a phun sup pongpop le sende lo langin pongpop chuan nabi chenom pa chu ama a anlawin sha dan te chu a shil ta veka an pani chuan rahman na siamin nabi ina anwakala pongpop chuan ina ban san laka du ati ta ringot nabi in sirin ka zon mu theina om chuna lom ti in lo nya la pongpopin ati na theilo chemo ti ya zo le chuan a theilo thu le ama in ngai to thei thu in lo changa ma se sende le pongpop te chuan a ina cheng ve mai turin rahman na an siam ta ringota nabi chuan ti ngai na a shalo hle a klapa chuan winin bung ro a thiar lai chuan a mu a
fini chuan phi che ti tira ni so I hlata tira tum ni in ka hria vo in chu damlo chul an lana sa a ama in ala thiar char char a ti chuan nabi chu ngai ngam zan lawin win chu ava en thli thlai ta thawa win chuan alo mu ve reng win chu a apartment ma a chawhmel takin alo thu renga nabi chuan lo mu in a thu chana zota chabi ati bo thu le duty a nga mek thu a shila I ina ka lo ngak thaya ngem ti in nam sam lo mel ni om tak hian a oma nabi ngoi reng ta ka chuan win chuan apoi lo heta hian ka lo ngak maya nge ti in natmel tak hian a oma nabi lu nuwa kongka changa bi du du kin nabi in thiam theilo chu alo chuak le a lu turin a shil win chu ti fu in ti takin a oma a lu nu chuan nabi in a khosik le sik lo chu en sakatuma win khwa alo sik si lo ba chu ma lu tin ta wela la a taksa vel chu toisa hian a depa khosik ang dewa lan tir chu atuma ni nabi in duty hau chan china zo chuan an mu to thu le kol to lo mai tura a shil thu chu a soya I ina min nga tira wangin kalome khwa war chep to thawa ka in ko ta son ka lo va chuma yange ti in la khongai thlak takin a oma nabi in en reng ti a sha chuan lu hai ni om tak hian a om dera nabi chuan a khoi chuan a lo sata vur mai bok hetai om thayang a ti cha chu anui le saka nabi in dam doya pek chu a kha ka e thei lawang thei ei tur min siam la ti in nabi chu ange na thei ei tur a siam lai chuan nabi ruma lutin ava cheka abel pa om chuan engi mutala om tura ni ti in zon nei ni om tak hian thil chu a en kwala nabi a let le chuan dam doi chu lo om to lawin win chu alo mu hil dera thila lo dang lam ta hle mai ti in a en ta renga nabi kalson nuwa win chu lo thawin damdoi chu alo emi alo ni in a ipte ya a ak changal nabi in ponsin tur lo lak sakin abula chuan a thu a ma a club ma a ra sur noya khosik vut vuta alo nga te chu a ngai to le ta a chap ta zoi zoi mai